Kan sawi fo tawh ang khan ka hnung ami hi ka pu te in ka tih kha a ni a, hei pawnah ka awm a, vawiin chu zingah dar rukah kan tho va, tichuan bawng bawng hnute te kan han sawr a, chuan bawng no te te hnute te kan pek tir a, kan ei kan in tir a tiang chuan kan kal kual a, chutah in thar sakna hmun te kan fang a, hmun hrang hrang kan han fang kual a. An fapa hian leh an fanu hian ram leh lo leh ram an ti mi an in leh lo te an nei turu em em mai a, 2000 acre lai mai khan lo nei lo nia, chuan in lah chuan han sa turu em em mai bawk si a, hei tuna kan awmna teng te pawh sawn a turu em em a ni, hengah te hian tun hma chuan an sak tir atang te hian ka inhlawh thin a, ka tel ve thin a, tikhan sala te ka thawk a, ah thik hrang hrang rawng hnawih ngaiah kan thawk bawk a. Tichuan tunah te hi chuan an chhungkua ah hian min chhiar tawh a, ka sawi tawh ang khan an fanu te an tunu te Mizoram an lo kal duh pawn ka rawn zinpui ta an rawn kal a, kan inah te an rawn thleng ve nawk nawk zel mai ni. Chuti khawp chuan chhungkaw changkang chapo lo mi taima em em mai mi rinawm chhungkua an ngaihsan awm a ni. Tin ka pu kha ka sawi tawh ang khan Brigadier pension a ni tawh a, chuan an nu pawh hi a hnathawk atanga pension a ni. Eng ber nge thaw hi ka lo chiang lo va. Amaherawh chu hei a fanu te fapa te an awm thei em em a, swimming pool hnungah hian a awm a lian pui mai nuam tawkin ah duh tawka chen ve theihna kha an nei ta a, chuanin pangpar huan te lehlamah hian an nei a, an duh hun hun an ina pangpar an khawi theihna tur khan ah pangpar fresh flower kha an lo nei bawk a, chuan a piah lawkah khan vegetable huan kha ka rawn fang dawn ka rawn fang tawh a, khang pawh kha ka rawn dah dawn a, chuan apple tree te ahh plum te bangah an pa an rah tir a khang teng te zawng zawng pawh kha a hmuhnawm a ni tin sakawr kha an nei tha em em mai a han ting nan an hmang thin a sakawr hi tun hma chuan sawm chuang a chang chuan sawm panga te pawh an nei khatiang khawp kha a nia tunah tak hi chuan sakawr hi a vaiin sawm an nei a chuti vel chu a ni a chuan bawng erawh kha chu ka sawi tawng khan bawng pui ringawt kha zanga a ni a bawng note kha sawmruk chuang tunah hian an nei bawk a ni. Chhang te pawh kha ka rawn dah a youtube ah min lo view sak vek dawn nia a hmuhnawm ka ti a kei chuan ih hmuhnawm in tih ve ka rin avangin ka rawn dah a ni a chuan min la subscribe lo tam takin awm a ni chuvang chuanin a hmasa kha maw ti a ka video hmasa kha a chhiat tawh vang khan a bo vek a video tha tak tak mai te kha chu family chhungkua family ah kan video te a bo va Chuan Israel ka zinna te a bo a, a then then chu thian ten min rawn pe chhawng leh a tiang kha ka neih ang ang te ka rawn post leh a, mi tam takin en an duh a, an ngaihsan laiin en chhunzawm tur awm lovin YouTube ah ka sawi tawh ang khan Indonesian hovin zawng film ka lo dah vang khan min lo hek khang lang a, pawi khawp mai a, hei zawng film i dah hi kan ta nia la let rawh an ti tur a ni a, paih rawh delete rawh an ti tur a ni ti lo khan YouTube ah min lo hek a, kha kha YouTube in Ih warning min lo pe a mahse khatih lai khan ka youtube khami ka email kha ka lo check ngai si lova notification kha ka lo en bawk si lo ka hmu si lova chuan ka password ka lo ti bo bawk nen kha vang khan an thinrim aniang chu July thla atanga warning min lo pek tawh kha August ni 28 khan min rawn paih sak ta vek a pakhat mah hmuh tur a awm tawh lova chuvang chuan hnih riat August ni 28 atang khan a thar hi ka rawn ti leh char char ta a mahse mihring te mipui te Thiante, u leh naute chhung leh khat te, in zavaiin ka chungah in thatna in ti lang a, vawiin ni ah chuan subscriber tam tak min pe leh tawh a, ka nei leh tawh a, in zarah heng te hi nei ka ni tih kha ka inhria a, ka lawm em em a, in pawisawi te ka hlau a ni tih kha min hriatpui ula, in duh loh zawng leh tha lo nia ka inhriat chu min lo hrilh hreh lo ula, tiang chuan tih loh zel ka lo tum dawn nia. Eng pawh ni se, in rel a, in sawisel mai lovin kan dik lohna te kan fel lohna te min lo hrilh ula, tin in tan pawh video hmuhnawm deuh deuh te ka rawn dah zel thei zawk nan leh keimah pawh ka tui chhoh zel theihna tur ten tikhan min lo hrilh ula, tichuan in tuh ang te, in demand ang te ka theih ang ang a tha in rawn tih ve zel ka lo tum dawn nia tih kha ka han sawi duh bawk a ni. Chuan vawiin nia ka thil tih ang zawng zawng kha video ah ka channel ah khan ka rawn dah dawn a. Min lo like sak ula, min lo share sak ula, ah min lo share sak kha a hlu a ni tih kha ka sawi duh bawk a, a chhan chu min la subscribe lo tam tak an awm a ni. Chung tena min lo subscribe nan pawh chuan ka duh ta a, kha kha min hriat thiam pui turah ka ngai a, chhan chu subscriber in tam khan ah view tu pawh in lo thahnem zel dawn a ni tih kha a chiang a. Chuan kan sawi tawh angin youtube ah te hian sum leh pai pawh lo hmu ila, midang tanpui nan kan hmang thin a ni tih lai kha ka han sawi nawn leh duh a, min hriat thiam. Khalai khan kan ngai a, ih a thlawna thil. thil intanpui har em em a, chuvang chuan hetiang YouTube a ka zinna leh ka kal kualna ka han dah ve avanga midang tawh tena malsawmna an lo dawn theih na ni avangin hei hi tlawm ngaiin keimah mit ringawt a ka hmuh duh tawk lovin in hmuh ve atan te ka rawn ti tang tang thin a ni tih kha min lo hriat sak bawk ula chu chu ka duh em em a ni. Chuan kan hma lawkah hian Mizoramah thil tih tur chi tam tak mai a awm a. Zorimawi te pawh charity group ah tiangah khan kan involve ve nasa a, chuvang chuan khami pawl hmang khan thil tih tur te pawh kan la rawn nei turah ngai ila, chungah te pawh chuan tan min lo thawhpui a, theihtawp min lo chhuahpui turin kan rawn sawm cheu a ni. Chuan Pi Si Luri Vice President kha ka rawn kawm tawh a, ani kha zaithiam em em mai, a pa atanga hla phuah thiam an lo ni a. A pa pawh hla phuah thiam a ni a, pastor a ni a, tin Pi Sri Luri pawh a zai thiam mai ni lovin hla phuah thiam em em a, a ngaihsan awm a, ran a ngaina a, tiang khan ran tan te thlan mual te aw pet cemetery a tia khang te pawh a buaipui a ni. Chutiang khawp chuan Zorimuaia kan hruaitute hi an fel i midang tan malsawmna nih an phu a, an tum a, an thei. Pathianin mal a sawm zel a ni. Tin nangmahni kal tlangin a ni hengte hi tih kha ka rawn sawi duh a, ka theih in theih ang ang a Zorimawi lo support turin ka han sawm cheu a ni tih kha ka rawn sawi leh duh bawk a, ngenna ka rawn siam a nih chu min lo hrethiam ula. E, kawng engkimah hian mimal chuan thil tih hi a har a, thil theih loh tluk a ni a, chuvang chuan e, kan tan ho va kan tih ho chuan engkim hi kan ti hlawhtling thei, a puitling thei a ni tih kha kan hriat a ngai a, mahniin a din puitlin theih tak tak loh chu chu midang kan mamawh a ni. Chuvang chuan mihring hi inmamawh tawn theuh kan ni tih hi kan hriat a ngai a, tin, piangsual te hmusit lova e, midang hemi voh bik te tan pawh a kawng kan hawn te pawh hi a ngai a ni. Chuvang chuan voh bik te tan hian eng nge ni i Zorimawi hian kawng rawn hawn a tum mek niin ka hria a, chung te pawh chu in lo ngaithla ang a, theihtawp kan chhuah tlang dawn nia, e, theihtawp kan chhuah ang a tichuan an ni voh bik ho te pawh Lalpan mal a sawm a, a hmangaih em em te vek kan ni a, keini te pawh a hmangaih kan kan vaiin Pathianin min hmangaih a, chuvang chuan ih in hmangaih tawnna chauh lo chu tumah engmah va suh u te pawh ti ni. Chuvang chuan kan theih ang tawka kan hmangaihna kan tarlan ve te kan tih a ngai a, an talent te kan hai chhuahpui te an ngai a tiang khan thil tam tak tih tur a awm a ni tih kha ka han sawi duh a. Chuan tuna helaia ka lo kal hian ran vulhtu ten ran an vulh dan chungchangah te bawnghnute mi ramah engtin nge an lo ti a, engtin nge eng nge ni butter te an siam a, cream te engtin nge an siam a, engtin nge cheese te an siam tih kha in lo hriat duh te ka rin avangin he ka pu fapa te ngei hianin cow farm an lo nei vangin An lo siam a, khang zawng zawng kha chumi chu in hmuh duh ka rin avangin hei hi lo nei mite ti mai ila ran vulh te tan a bik takin ka rawn present a ni tih kha in lo hria anga ka channel kha khawngaih takin in lo thlir dawn nia uluk deuh in lo thlir ula in la tih ve duh ngei ka beisei kha kha Mizoram atanga kan thil chin ke ran kan lo vul a bawng te kan lo vul tam a nih chuan farm te kan ti tak tak a nih chuan kan ram thenawm zawng zawng pawh kha kan chawm thei ni tih kha He thawn chhuah tlakin cheese pawh kan lo siam ve thei reng a ni tih kha hriat i inhriat ka duh a, chuvang chuan ka theih ang tawkin ka rawn la a ni. Awle, ka channel min hluttu zawng zawng leh ka video te min lo thlir sak thin tute zawng zawng in zavai chungah lawmthu ka sawi a, min la subscribe lo in la awm chuan khawngaih takin min lo subscribe ula, tichuan video dang in lo hmu zel dawn ni awlsam takin tih kha ka rawn sawi duh a, Lalpan in zavaiin malsawm vek cheu rawh se. Wow, eh, mawi tuk pangpar e hei phei chu khua in a zuk a nih hi a mawi zia hi chuan heng rose par te hi an teu a vul in a vul chek chuk mai a nalh tawp a engpawh ni se hetiang nei thei a an han awm te hi an van ropui em an taimak zia lang chiang a heng te hi a kuh mum nasa mai a tunah hian a par hi an zoom dawn tai lam a na nalh dan tur chu Chuan hei kei pawh hi vawiinniah hian thangchhuah t-shirt ka la ha a, ih hnathawk tura kal ka nia, ih ka sawi tawh ang khan bawng inah te, bawng hnute lak te, bawng hnute sawr te ka han zir a, tikhan ka han pui ve nawk nawk a, a tul tul ah thenfai tul leh ka thenfai pui mai a, chutiang ang chu ih kan tih tur pawh a ni a, thil reng reng hi ih hreh thawh hreh nei lo ila E kan bula awm ten min ngaina mai tih hi ka ngaihdan a ni a, chuvang chuan eng pawh hi min an thawhin tihpui ve mawlh mawlh, tihpui ve duhna thinlung, hreh lohna thinlung kha kha kan neih a ngai a, mi taima chuan e an awm hle hle thei lova, min hna an thawh ten kan thawhpui bawrh bawrh thin kha kha sap ho pawh hian an lo ngaina em em a ni tih kha kan hriat ka duh a ni. Chuvang chuan malsawmna dawng tur pawh hian mi taima nih zel a ngai ni tih kha i that chhe lo, mi taima awm mai mai lo, mi rinawm, mi dik nih hi a ngai a ni. Chutah chuan hnam dangte pawhin min lo ngaina a, min duhsak em em zel tih kha kan sawi lang tel duh kher duh ta. Chuan heng in ropui tak tak an nei te, huan thai thlai te an neih te an thawhrim rah atanga an neih chhuah a ni tih kha ka han sawi duh bawk a ni. Tuna mi tengte hi hmunga rose par mawi tak tak mai an la kuh mum ter tuar mai a. Tiang chuan pangpar huan te, pangpar nei tur te pawh hian mi taima nih a ngai a ni. Tui pek a ngai a, tui pe lo chuan pangpar kha an nung bik ngawt lo. Chuvang chuan zing leh tlaiah te tui an pe a, chuan lei tha pek an ngai bawk a, khatiang khan thil tam tak tih hi a ngai a ni. Pangpar nei tha tur hian mi taima lo tan chuan thil tih thei pawh a ni lo tih lai kha ka sawi duh bawk a, heng te pawh hi hei an vul an mawi khawp mai. Chuan an thlai te ka rawn dah lang tawh bawk a, tin apple te pawh ei sen loh a awm ka tih kha in lo hmuh ka ring. Nakinah apple te pawh kha i ni e, i plum te pawh a ni, ei sen loh tak zet a ni a, duh tawka ei tur a awm amaherawh chu lei a tla te kha tam khawp mai a, chutiang vel chu a ni helai hmunah hian an vannei malsawmna an dawng hle mai tih kha ka rawn tarlang leh duh bawk a. Chuan an kawt te pawh ka rawn la kual tawh a. A view tha thei ang ber ten ka rawn la a, youtube lamah thian te ho in in hmuh duh ka ring a, mi tam takin Pu Jimmy eng ei tih tih te a tam khawp mai, marawh chu Pathian zarah pu te thian te ka nei tha em em mai a, min hmangaihtu leh min duattu, min duhsaktu hi Pathian in min pe a, heng hi malsawmna ka dawn a ni a, tute pawh hian min duhsak a maw tih mai tur hian ka kalna apiangah hian min duat em em zel mai a, ka van nei em em a ni. Cream an siam a, cream te enge kan tih ang butter te an siam a chuan cheese te an siam a hei hi London ah hmunpui tam takah te an thawn lut a ni chung te chu thawh tur hi tam em em mai a duh leh duh loh inkar a ni tawp mai a ni chuti chung chuan mi an duat a min duhsak em em ringawt mai hi ka van neih na a ni chuan an in leh lo teh mawi em em a chuvang chuan an taimak zia kha ka rawn puang chhuak lo thei lova chuvang chuan an taimak zia kha ka rawn dah a ngun taka in lo en a in lo hriat ka duh a. Mi taima an nih avanga malsawmna dawng an ni. Tin, an thil tih reng rengah hian an rinawm a, an taima, an dik ka kha malsawmna an dawnna niin ka hria. He likes the shade. Hey? Horse likes the shade. Yeah. I don't stop. They fly. I think they do. Right, Jimmy, you've had a good walk. Yeah. Do you want to have? Pu Bobby a ni khu. Hmm, lo hria lang khu. Golly golly. Heng tuna kan hmuh chin zawng zawng an hi a mual pum hian an mahni ram vek a ni a, tunah hian 2000 acre an la lei bel leh zel a, an lei zel ringawt mai a ni, a mak khawp mai, in lah chuan a sa zel bawk a, thil mak ve tak chu a ni, an taimak dan em em hi. A mawi ka tih em avangin. Kan ti leh lo thei lo a ni e. Khawnge sakawr kha kal tak pawh ka hre lo mahse eng pawh ni rawh se ta tangin khan la leh a nih hi. Tite hian la tai la zau thei ang zawng pawn big amazing hei hi a hnai dan ber a ni leh ta. Chuan hei hi dawt a ni ta. Umm. Lovely. Hei hi tuna ka pu te in thar sak mek a nia nichin lawkah ka va kalna a nia a nuam khawp mai a chuan he lamah pawh sawn in a awm teuh a sawng te pawh sawn mahni ta an ram vek a nia 2000 acres hi an mahni ram a ni a bon tawpah chuan helai hian khi khi an mahni a main place an awmna a ni a heng teng te hi turu lutuk a chuan video youtube lamah In lo thlir dawn nia ka rawn dah dawn e. A hmuhnawm khawp mai bawng an vulh a, bawng zanga rual a hnute an han neng lo te chu hmuhnawm tham tak a ni. In lo en dawn nia hmuhnawm an ti ve khawp ang. Mi ropui tak an ni. Chuan helai hi kan sawi tawh ang khan hunting ho sakawr ina sihal an um khan hei hi an zuan khum thin a nih chuan rual rual khan a hmuhnawm thei lutuk thlalak nakinah ka rawn dah ang. Tah hian an rawn zuan khum a tichuan khutah khuan an tlan thla chuan ni chin a ka lak. Saw lai an tlan zel a khi tah khian an tlan chho ta chuan saw mi saw an zuan khum leh ang a chuan hetah an tlan phei ta a ni tiang chuan hunting kha an nei thin a an hmuhnawm tawp a rualin hmeichhia pawh mipa pawh but nalh tawk nen an inchei a eh an hmel tha thei se inhmeh thei lutuk tih kha ah a bawn a hmutu tan hian a chiang a hmuh loh chuanin aw sawi pawh hian a siak lo a ni ber e aw tihian hei hi sakawr zuan atana an tih leh ta kha a nih chu an va han thiam em a ram mawi lutuk mai hi sawiin a siak lo ve chuan heti lai te khi la ni vek a aw. A ngaihna awm lo a mak lutuk an ta hausak dan te Pathian malsawmna an dawn nasat dan em em hi saw han thlir teuh he lam te saw a turu lutuk saw mi in ringawt sak nan pawh sawn a turu dan chu hriat that theih mai a chuan saw tawih saw kan hriat ang khan bawng saw mi let liamah sawn bawng khan vul ni sawng sawn run out tir vek a min an luah sak vek a in luah man ringawt pawh an la lut hnem em em a. Chuan bawng hnute an sawnna kha hemi piah mual kha lo ni leh ta sawmi sawmi mual liam chiah saw nia kan kalna kha bawng hnute sawnna kha chuan hei hi an mual vek kha lo ni leh ta khu eee khai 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 so beautiful tiraw. An thenawmah mai hian kan hriat angin Madonna zaithiam khan in leh huan ram te a nei ve a, ani pawh khan ar te vulh ve a, fa ho te a enkawl a, tiang chu a ni a. Tin ka pu te hian ka sawi tawh ang khan beram rual hi an ngah em em bawk a, tin vavu kan tih ang hi a vulhin an vulh teuh mai a, kha kha an thlawh chhuah tir a. Khamin thlawh chhuah thil kha silaiin kan kap ta a, kan kah thlak chauh kha kan ei thin a ni. Tichuanin kum tluan khanin an an han vul leh a, an chhuah leh a tiang khan eng nge ni intihhlimna chi khatah khan hei hi an nei bawk a. Tiang kha pheasant shooting kan ti a, pheasant kan ti mai vavu hi khatiang kha kan nei thin a, a nuam em em a ni. Chu chu ka han sawi tel duh bawk a, tin sihal an um a. He hmun atanga sihal an um dan te sakawr rualin an um a tikhan sihal kha an a umin an um tawp mai a ni tikhan a thah chang te pawh an nei a ni kha kha an tih dan a ni a nuam an ti country life dik tak an hmang thin a heng hi an hmuh nawm khawp mai chuan clay shooting te kan nei thin a a hlimawm khawp mai keipawh clay shooting ah chuan vawikhat chu ka champion nghe nghe a ni. Ka kap thla hnem ber a ni, chutiang chu ka van neih na a ni, a lawmawm khawp mai, a nuam ka ti thin a ni. Ve zel a, hmuhnawm i ti mi ka hruai thei lo che lawm. Tuikhuah hi pahnih an nei a, a lian zawk a thlang zawkah hian a awm a, tuna mi hi a te zawk a ni a, tichuan an tuikhuah pawh hian sangha te an khawi ve a, tichuan lawngleng ten a len theih tur khan an ti a, family ah thian tha te an lo kal pawhin nuam takin hun kan hmang thin a, changin sangha te kan man a tiang kha a ni a, amaherawhchu an tuikhuah hi thlasik ah hian pat ek hi a tam thei em em mai a, pat ek kan te khawi tang nge lo kal pawh ka hrelo. A merge chang chuan a clear ve leh vek mai a, chutiang dinhmun chu a ni a, an ram hi a nuam a ni tawp mai tih kha kan sawi uar a ni e. In hrethiam turah ngai la, heng zawng zawng hi anmahni in piah lamah a awmpuitu te ho te pawh kha an awm ve a, hnathawktu te pawh an chhawr ve a, khatiang khan in leh lo hi an ngah a, an uar em em mai a. Hei hi an private swimming pool a ni bawk a tichuan a chhungah hian nuam deuhin hei bar ang chi type te eng nge club ang khan an siam bawk a tichuan helai hian kan thu a swimming ah hian a duh hun hunah kan va inbual mai a tichuan barbecue te kan nei thin a ni helai hmunah hian nuam tak a ni ringawt mai umm. Chuan hei lo hnah sin par ni lo dang ve hrim hrim. Hei hi te hi chuan khi lai mi ho khin mawi bawk an var mawi ang hi var arsi tih awm tak a ni var arsi parsi parsi tah hian tiang ka phei tawh ang a chuan helai ah hian lut phei leh ang a. Ti hian tah gate ah ka lut lo vang a. Khit lamah khian ka chhuak zawk dawn ni. Tah ang ka chhuak ang. A inhawng tur a ngai ang. Hello Bobby. You're going to have a plum? Eh? Hei hi tikhan house a front zawng in maw a hma lam atang khu khu lotus a par nasa thei thin lutuk a aw chuan hemi plant an dah te pawh a mawi hei gate main gate ah hian an kal ngai tawh lo va a lehlam zawng in lut vek zel sia a nih tur ang pawn an hmang lo a nih hi chuan nichina khi pu ka rawn auhna kha sakawr dahna phei kha a nia turu lutuk bawk. Chuan helai hi main main gate saw lai saw main gate luhna kha a ni ta a sawn kan kal thin a chuan lotus khu mawi tawkin an lo par thin a ni hei hi summer a ngai ve ta a nih chu chuan hei hian par khi mawi lutuk khi an sen chuk mai umm chuan khi tak hian ka uak ang a eh enge ni hunting kan nei a hunting kan neihna atangin tunah chuan hei swimming pool awmna atangin. Ahh kan la a hei hi in kha a ni a chuan hei a kawt zawl hi an ti fai tha em em bawk a tichuan helaiah hian gate luhna tur an siam a helaiah hian gate a lo awm a tah khuan an rawn lut tlang a hei pangpar huan a ni ta pangpar huan hi kan la ang a helai saw nichina huan ka fanna huan hemi piah lam zawng saw huan vek a nih kha. Chuan helai hi pangpar chinna bik a ni ta a, chuan pangpar chinna bik te ka rawn focus tawh a, chuan tunah hian khu ah hna thawk tu te an haw tawh dawn a, an zo tawh a nih khu. Finish? Ah not yet okay. An swimming pool a nia lai hi a nuam tawp umm chuan helai hi hmuh duh ka rin avangin ka rawn la a chuan het lamah hian ka la bawk zel a chuanin tikhan het hian ka inher ta a khu ka thla lang a umm tihian helai khuan kalna a awm ta. Ka sawi tawng khan Reuben an e kan kal tawngin keini pawh kan cheng ve tawh a, a nuam khawp mai swimming pool a han chen te hi a boruak a nuam a, a zangkhai bawk sia umm tihian helai tan kan hleuh phei a saw lampang saw thuk lo la mai ta family a nih vang khan nuam em em a chuan hemi chhung hi ih lunch serve nan te leh tlaiah hemi swimming zawh a han tawmkhawm nan te kan hmang thin ta a nuam dang dai lutuk a chu chu ka rawn lut pui dawn chu a kan fang leh dawn a ni chuanin hei hi kan open ang umm hei. Tikhan helai hi thut nan lo siam a hetah hian tikhan khi khi ah lunch eikhawm nan te thei eng nge ni drinks tih nan te pawh tangkan he hmun hi kan hmang thin a a nuam khawp mai chuan heti hian khi swimming zawh a mutna tur te kha helai hian an dah tha thlip thlep ta family thil ania chhungkaw ta ania mi han englo lo a hemi hi painting hi dangdai tawp. Kan la nge tikhan khi a mak reuh tuk a dangdai turu tu hmuh chuan an duh mai thei a ni aw tikhan heng te hi a nuam tawp a tihian hmun hi an ngah em em a an nei zau a entertain na tha tak hi a ni ringawt mai a ni engkim mai hi khi an insak dan hi thing khi tan nawmam kha ka hriang a hei hi tiang hian an kham thin a nalh takin an siam thin a ni. Aw tah sawn hei lem chuan hetlai ah sawn a chhuah thei bawk ta sakawr ho awmna a ni bawk ta tikhan heta tang hian relax takin kan awm a kan thu a kan titi a lunch te kan ei a hlim takin hun kan hmang a chuan a then an inbual a then umm hetlai hi tah sawn hei hi. Englo a ni ta hei hi par bawr kan tih ang type chi kha maw a tui ang che aw hnah ringawt pawh hi tui dawn ni hi umm tikhan thil hi a uar em em mai a ni hei heta hi pangpar khan lo dah leh ta khami vang khan a ei tu tam tak khan ei loh phah ve mahse tunah hi chuanin hei ei tu a ngah hrim hrim tho rannung an tam mai hei hi. A clear tu khan an thawh ve a ngai ta. Chuan hetah hian nge ni eh green apple ho kha hei hi a lo awm ve leh ta. Heng te pawh hi a rah hun a rawn thleng nan rah leh vek mai ang. Chuan heng te pawh hi eh hei hi chu per a nih saw hei a la a la rah nul nul mai pakhat pawh. Aw per lian chi. Wow nice hei plum vek a nih hi an sen tha tuar tuar en rah tha hle mai my god love tui dawn lutuk umm an van ngah thin em eitur te hi. Wow what's that. Hmm. Nice this time to prune. Cut a hun an ten cut mek ani hi. Don't fall off, that's all, eh? Yeah, all right. Not to fall off. If I do, find the whiskey. Oh, good. Yeah, I know. Tan dawn a. That's about do. Okay. Na tak te pa pawh mak khawp. Nalh dan hi. Come on. Ah, you tried to come, I'm not opening for you. So nice. You're rushing, but I'm not coming. I'm going the other side. Yes. Tian sakawr tui in tur te hi tah hian an lo dah ve leh bawk a. Hmm. Sakawr khan tui hal thei thin a. Chuvang chuan tian an dah ve leh thlap a. An thiam engkim mai hi. Management engkim hi nei tur chuan thil hi taimak peih a ngaihzia. Chu chu ni ta a ni tih chuan a hian len vek. Kan lang ve hrim hrim ang e saw saw background ah kan dah ve hrim hrim ang e ka lo la lang ngai miah lo chuvang chuan ka rawn ti chhin a ni a hei hi a lo pui tiah tiah an hmun lo ram hi a turu lutuk a chuan helai chauh nih loh zia kha kha a ni chinah pawh ka rawn ti kha a chhakah khan bangla te an in enkawl tu te thlengin an awm kha khatiang kha a nia thlangah khuan tuikhuah pahnih an nei a pakhat zawk kha tunah khuan an siam tha mek a an bei mek a ni a lian zawkah khan sangha kha an dah thla bawk a. Awle khati zawng kha tun tum atana ka rawn dah theih chu a lo ni leh ta a hei ka pu kum 88 tling tawhin motor a khalh a a nupui hi kum 84 niin ani pawh motor khalh ah engmah buaina a nei lova Tiang chuan London lam panin kan haw leh mek a ni. Kan video kan YouTube te min lo thlir sak thin tu te in zavai chungah lawmthu kan sawi a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia, in zavaiin dam takin bye bye, next video ah kan inhmu leh vek dawn nia, bye bye vek ule.